basis in plans to tap into it. Australia khopui pakhat New South Wales a tui harset na lian tak an to awangin anram sarkar chuan lei hnuai atanga tui in tur siak chhuah atuma tanel thui tak tak siamin khur thuk tak tak an ver ani tui thlit fim na recycling plant tam tak siam atumbok chuti lai chuan an environment minister poin tanel chunga riak thin kuddo ho po thiar chhu an ni vek to thule an ruah manna a hlotlin trap to thu konfi takin press ho bula an soi chuaka amai ro chu nirei vaklo aral hnu chuan an project report engma hriat zui tur a om lo baka sarkar ber chu angoi tamak mai chuta journalist pakhat Natashai interview aron langa a thian tenen tangrualin sarkar project kalai mek chu atop thlenga en dikle highland an tum thu aron puang chuak ta ani sarkar thuruk chui tur an ni boka an ma chhop chu a hau takin film khurpo angai ve khopang Steve chu cameraman ni in sound engineer Tangles a omboka an producer Peter Baka ama Natasha inen an thalom the tho khop mai a interview lai chuan video clip pakhat a hmu fu chungchang soin tute mo tanel an en kol lai vel chu thok le khata an bo thuta he video hi atak nge alem ti hriat zui thei anilo na a an project chungchanga sarkar chu the me ang main are zui ta mak boxi thilmak le danglam tak chu a om ngei ni inalang Natasha in he tanel chungchanga controversy a hriat trantir hian pi ta chu nathila China ramazina tumlai tak alo niya supernatural lam thil reng reng engma angai tu lem lawa wangin alo ngai ho hle atopa ero aril ru thakin a thian te zui ve chu atum le ta zoka an thian ho chuan sarkar press conference rang te kalkualin chanchin an ngai ven chunjom chara thok le khata project lian tak atop ta thut mai chu media ho benga ver hle aloni an minister khan homeless ho an son chhuavek to thu asoina a report thren khata ero mitam tak an la chen thu le an zinga mi thren khat chu khomu choi angdewa an bo thut thu hriat alani zui Natasha chuan chansa nei vele an minister chu a hmai ma ngei vati ti puin tanel chunga bowan om thin rengem ni ti in avazot chianga vandoi thlak takin an minister chuan azo na pakhat ma alo chang du lo chuta tangphei chuan an rin hlelna azwal tula sarkar chuan thilje pruk alo nei ni in an ngai mi bok Trum khat chu tanel chunga khosathin Trevor an tongfu hlau thil engemaw tak zo chhuat thei in be sein an interview ngala tanel chung environment omdan te a chunga khosave thin midang tele bowan om ngai rengem ni ti ta chu uluk takin anin zo chhota amai ro chu tanel chung omdan an soirik vele Trevor chu buai chhovin nasa takin akhur tamai mumal nei lo zethian phok deuh hru in kil khata avatom zuya ring zethian a au chiam bok engma zo zui tlak ni to heklo interview chu an ti top taringota chuta tangphei chuan phat rual lovin thil thleng om ngei ani ti annem ngeta ani an kalmani chuan Natasha chuan transport department vabe popin an kalna lir thei ngai to sakturin an wangena ti hlotlin sak chu soilo sarkarin amun vatlo poringot po alo khabur mai si aflop mayang ti alau chuan athian te bula chuan sarkar thu chuak chu azep daya chumi hnu chuan na an tran don ta So keep moving, I'll be okay. Here we go. aluna entrance an vathleng chu security guard in alo dang phot chiang fek fokhian lu phalani lo thu alo hrille Natasha chuan thamna pek te an tum thul chu chuan gat chu atilung hnur zual sawa kir levat turin anin norta ani an timero beidong mailovin
tanel lu na tur kodang an zong le a chuti lai chuan Steve interview aron langa tanel chunga an lu tira tang khan engemaw takin amol thu le thil diklo engemaw tak a omnia arin na ani ngal thu soin an kalna hmun zong zong video a cover veka thuruk in thupalo omani hlau chuan video chu evidence man thei tura chhop chua alo ril ruk diam to ani thalak pa chuan an hnu thup nan an lu na gate po an khar le thlap thu an soya chu ero an thil ti swal lian ber pakhat anita tanel chung chu athimin alo re dak mai flashlight tello phei chuan ai mi thlon ang wang ni in engma mu thei ani haulo ko san sana oma wangin an kalna chin hriata har sat ba ka kirle po a hau tak mel viau bok tanel ko sang te chu siam zo mu mal alani lawa wangin mun then khata phei chuan map en tur po a om lova blueprint nena in millo alo om nual bok nen chulai mun an lu tir chuan an be sei ai daya alo len ba ka an rin phak bakin anel om lo le ngal mun pakhata chuan homeless ho khosak na hnu ni om tak thleng le tiffin box te an mu chuaka Natasha i chuan an kalna hmuna piang chu uluk takin an hril fia zela chu tanel chu atira chuan leinhnuai rel kong tura hisap ani phota indo pui pahnina aron thlenta ka khan sipai ho tan tom him na hmuna man ani le a sipai tan po rei tak khosak theina turin man ruale mamo sang an lo check khol diam to ani document atana thalak pa chuan malaman pan zela ato pa chuan dil ni om tak tuitlin treuna mun hi anwa po hlol chulai mun chanchin chu Natasha chuan soifia le in sarkari na tui recycle tur lak ka tumna mun ningeya arin thu an soya tui taka atong mol lai chuan cameraman tangle sa chuan thom maktak a hreta thut mai le shave anom le omlo an zot kuala tuma phei chuan an lo shave lem lo recording an chun zom le a relo te a headphone chuan thom dangaron man le ta atira chuan technical fault ani an ring dewa amai ro chu chutimaya are lo ba ka anung maya omang ten aron rithul mun sana anin son kwal pha tangota pindan pakhat daran da na ruma lutin chulai mun omdan chu Natasha i chuan an soi fia le a indo puilaya signal pek nana an man thina ni awangin aring thavet vetle chuti lai chuan pindan le lama tangle sa alova phei ve ngota thok le khata aron tre ta tuar mai rang takin an wazong ngala amai ro chu makdeu mai in a mel mu tur reng alom to lo mun sang an dap kwal ngal chara video in an record pa zel bok reife an zon hnuwa po an la mu zo chuang lo fo an be dong chu bel ruma bok khan an le tangota an va thlen phei chuan makdewin an bungrua alo bo fai vek mai tu in nge lo choi son ta ang le pi ta chuan thil thalo tak an ma chon don nia a hriata wangin a thian te pani chu khoyama kalpeng haulo turin a hril ngal mola chutia bangbo taka anom lai chuan Natasha chuan thil ngai tu chuakin an thian pa tangle sakhan ati deranga an bungrua alova biruk puyani te aring thul Steve ero chuan thil ni theini in a shalo bur thung chubaka headphone atong khan thomak tak kha alo shavetlat atin ni an thian pa zon pa in an vak kwal zela tanil pani in pona hunan va thlen chuan an chol zuaya tangle sa chu alova kirle dayani te an ring de rum to mai amai ro chu chuti te vuta alova kir arin om chia box silo angai na shalo taka an ti lai chuan thom mak deuh aron om le a an thian pa ani ngei ringin an varin zon le ngal pindan pakhata an valu chia chu an tumlo deuh thil an hmuta banga chuan thisana lo kai noi mai chuata chuan tangle sa torchlight alo let bok an vai chuan hlauna in aman ngala Natasha i chuan an thian pa soi satu chu a om hlat vakaring lo hle an mani ngei po chu beitumin aron ve hnai ve to vio mai thei
chu wang chuan chulai mun tri bai tak chu chhuah san vat tha in an hreta zawka ama a an cholna hmuna bok khan an vakir le a chuata an camera set kha an han en chianga le ada na ngaya alo to mi alo an kalbo chunga reilo te reng nen tunge lo khoita ang uluk takin footage in record chu an han en leta tu emo in camera chu lek kangin anni ho chu nunglama tangin alo record char alo ni makan ti kher mai apalian ber pi ta chu azam chebera ala tang zuya chuangal vatarot ngal an thian pa Steve ero chuan tangle sa chu timaya kalsan chu dikin a hresilo anin nial boileri an thian pa an zon nalama an mani zok pon an tor pha thei ti soin pi ta chuan a min thei hlawa kir le vat turin thutluk na an siam ta ani chuana tur kong anin dap chop lai chuan mihring o ni om tak khi an hrele a an han zong kwal vela atira lo duty security guard kha lo ni rengin chupa hena chuan an thian pa bo thu chu an han hril deka an ni a in alo la hlau thong jok le ngal a in her vuta chak takin akir le tamai pui turin awlom ma se an ko e zo to lo man mo takin guard chu an zui ve tangota camera in an kalna hmun te chu an record pa zel bok tunnel ko peng pakhat an thlen pheilai chuan thil engemoni hi aron phezuaya guard chu abo tammi amai Natasha ite hlaulu tuk chu an trengal tuara malam panchi ni to heklo arem changa pianga an tlan kual ngal char mai pindan pakhata lutin an han ngak de wanga light po an on eng thangam to lo an tlan chiat na lama che sualin Steve chuan akut alo tau thi deuh phung bok man mo takin anin boy som le lopa chumi nu chuan chuana kong an dap le ta ani atopa chuan tunnel in thenna hmun an wathleng phei hlol a khoi zo nge zo tur an hriat tak lo wangin me pan han bi le ria me pala chuan anom na hmun chu alo in ziak box si lo a beidon thlak to tak zet mai kal ngai na hrelowa anom lai chuan eng thome moni hi an hrele a an hlau thong chuan an torchlight hum lai chu tithimin night vision camera mangin an en kuala security guard ni om takhi an wa mufu ta hlol achezia ero amakin mihring pa ngai a ang to lo hle tuya tang chuan thil engemoni takhi ron chuakin guard chu a that tamaya Natasha i hlaulu tuk in sum zo to lo chu a out vak mai ani chu vele an thom hria in an ni po chu aron vele ta man mo takin an tlan le a tanil chung dan engma hriat theini to heklo an tlan na alo fulova konga top taringot tlan na tur hmun danga to silo Natasha i hlaulu tuk chu vent ko zona dingin ava out vaka tuma phei chuan an ron chang lem lo chumi nu chuan ko pakhat mufuin an vak luta anung bera pi ta chu thil engemoni hian ron ban zuai mai Stephen light anti en taka chuan engma phei chu an muzui lova chuta tang chuan chulai hmuna thil chuan light hlawani te an ring tran deu an pathum chuan man mo takin anin zui le ngala thui po an la tlan pan lo tin van doi thak takin kong alo top le dai mai bang te chu thing hian alo in ping thua alo moi to ang reng viau bok bang chuan han keu kawa pindan le lama alu phei thei ti an hreta ani rang takin an vak lut le ngala chuata chuan mihring ti sa ni om tak alo dar deuh nuai baka alo rim chere thok le khata an light battery adawna athim ta thut mai chu vele pi ta chuan rang takin battery thar an phor chuaka man mo takin avua ngal vat bok light on eng chia chu thil engemon hian pi ta le Steve ta chu aron ban thuta Natasha i hlaulu tuk chu night vision camera lek chungin atlan chengal thomla a chhuwa thangam to box si lo
film khur takin malaman pana chutia kalna turber po shelawa awa kwalai chuan thok le khata thil engemoni hian aron beive ta thut mai a camera humlai po chu a thlau ngal dai bok a treri shein Steve ate pani kha an ron thleng phei ngala van nei thlak takin an thian nu tuya tla chu himdam takin an chan chuak thei hlau mai an pialok chu tunnel chung light eng omna chin kha alo ni to a man mo takin platform omna lama anin hruai phei ta ani Natasha chuan train station atang chuan mi phone ho sakin chanpui tu tur an zong kuala an thian pa a bo pilta ka wang khan a in thiam thei hlol lo record atanga alan dan chuan pi tapo internal bleeding nein athi vele a chuta tang chuan Natasha point journalism na aban chan ve ngal dai bok Steve chu cameraman a tang chun zomin news le current affairs lam a boi pui chowa an sound engineer Tangles ero a chanchin thria chun zom tur a om ve talo police how point evidence mumal a om loveti in investigation an lo ti top ve boka mi puilama tangin request am hlema se sarkar mo police lam io point interview du pakhat ma anom ta silova khesa zu ji chhotaringot mai ani video munom tak mu chunjom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia